Zawr-i Chapter 10 Hun le ni aliam zela rosa nga po atna zom fel tatak taka ai zola athut chilangai ta atna hi atui na inpezo em maya achang phei chuan lunglen shman manglo khophia na lo bur le ngar mai china hun ola nei hleke ro chuan Zawr-i angai thei hle chin rs adu ang tak chuan kal thei sila in nei thuai mai chu du to ama ero chu Zawr-i lamangai to atel ve ngai tlat mai bok sinen adu thu samangot chuan thilakal chak thei bik talawani zowalam ve thungkha ai zola na po du thala thoklei theilo khopina lungleng chu atal boi tatlat maya ai ole ai kaltela in suspend em chu ala tok bik lo chawani zulama atlan na saviau doni mo anti lain zu ero ai indu der lo thunga ril rufim kar si hian alunglen chu tuar ta thlok mayani rs a omlo chu in hanleng vengyal chin ma se nasataka a hliam hnu thinlung khokheng tuar chhuak to Zawr-i chu akwai her thei ta hau lo maya ati ngai na shelo mang anglu tuk chuan meichhia ka sha to zinga ilunga la lian bera ilulul berbok te atile ngot china Zawr-i la chuan fel e thian kapa po inti chuan min ti ve zia tak ati mai zel si thei patop le tlem bela in po fana zowa angak chung po zowa na ngai sak lo le Zawr-i ril ru ana ti shereng chunga thloi te na li run abel san zel si awang khan Zawr-i ril ru chu abeidong ve ta ni a mela hlimsar renga engma tho she nei heklo le a ma chuak apiang mai chu kho harle lunglen shman lek lo hian a thok mol reng mai kha ani tu ma hne na a shom tor chu tilang du ngai hau lo bok thin chuti chung chuan thloi te na li la chuan chetin reng in a beikwala zowa hne na a hek ol lawa zowala khan Zawr-i zot fi ama salavin alo oizel mai si kha tak khan an inkara kak thuk tak siam sakin hoikir le rwal lavin Zawr-i thinlung chuan thutluk na asiam fel pha ta zo kani tuna phei chuan ama hmangaya ngai sak em reng tu rs atong ta box si zowatan chuan in thirin khwa atlai zo ta ni Zawr-i hian hmangai talo chu ni hau lawa hmangai masak berle aril ru zong alo hlan ve ngat kha ani ma se zawa omchin tok shelo hian adai bofu ta hlo zo kani hmangai na hian top chin nei lem lo ma se shingnun zin kong kan zo chung hi chuan kan pai dai ve tul chang om thin dam chung da hmangai na hlan to po ni sila adong tu berin dong thiam miau ta heklo le Zawr-i phone nei limpo hi alom omve shan pasin sms le call azir ve du si mi shiata zirzak box si khan angam tlak zwal mi number panga vel chi a save veran maya ni thum chung vel ka zir chuan ka thiam mom mai atiril ro veran mai boka azirna turte chu shil thap nge tum khat chu an na tho chhun chol lain a phone chu khe ove nyap maya achian pa fela number a chuan donem fela te hlo thlo ber le tulai tak chuan fela phone chu aron ri tanga arik dana tang chuan message ringtone ti po ashengal mai boka annu nen kut ber zwal tat fai nok an han en nak chuan donem ti chia chu Zawr-i number tang chuan alo omngat maya annui zale thinrim de box si chu an in en he ho zadeu mai hian annui takia maya an fe ho pa hian fang matwai na zet zot thi felanu pui chuan alawa aphur ho ta Zawr-i zakle shil hailu tuk turza thupna na pe ka tumani inan thlen chuan Zawr-i po in bol 5 wangin an twala alo om kara Zawr vo ini message ron thon kha enge om ziani ngai ishereng ofela fangma min ron hon donim ka ti na ni kha ka type zo ma in alo bo daya rangze thian felanu pui chuan fangma chu phorin apetawata pek pa chuan kan ring renga hei kan ron hon che alom ritti chungin fela hian fangmai cha ani a ring tat peka ti pa chuan zadeu mai hian an nui zui ta thlora Zawr-i zakla chu lom thu po soi man lo chuan an in chung atlan lut dai zoka Zawr enga tinge blank clear chu min ron thon che na oi omlo mai phone engma ka thon lo reng hei voili lai min thon reng alom oi ka ka thei ngil take signal omlo be mokatia ka lo thona signal alo om le si ni chu
kan tun lai air cell hi chu mu mal lo te e ti chung chuan a lei chu sei deuh deuhin a chhuah tawak vaka anung lama tangin anu le pa chuan an lo thlir ru reng ti la she der mai si lawa a han hoile chu za deuh mai hian an vai nui ta hlok hok maya voi khat le po o boy lai lai a enge lo kal lok te ron ti a vok chu pek na kut ber luai chung hian a u hmeichhia in sang chang to chu an kom thlanga tang chuan ron chho hlok hloka Zawr-i ngai na shelo le nui za box si chuan ku wa ka nei ka che chak che sia phone ne mana ka ron chhor ve ni kha alo ti ve zaya chutianga inzir chhozel chuan ni thum vel china chuan phone man po athiam ta viau nge a kole ro zir chop ngai lovin athiam ngal ve mai boka Zawr-i chuan zowa nai thei mia lo turin in veng thin ma se zowa chunun dan tha ko mu in thei pato pakai shuaya mi pui tling taka chua atum sham thina chutiang vel mai po chu abial nu lian kimitnu fa chuan an lo soi chhong du vel box si nen atopa chuan chutiang taknial po chu ti thei lovin ril ru chunga lai na sa tak nen chuan a clear liam ve ta topa kumthar hi chuan moya po ron chuak ve to dona chu ngak hlel takin Zawr-i le RA support chuan an thlir dun ve mek reng ani nu le pa le chung telama tangin buaina le har satna engma om shan lo boka arang lama RA sabula om thwai chu a fel jok donin an chitlang ta a in mangai te tan chuan jingkar ma are ania kum chan ve don langa chu engtia rei takni angmo tuna chuan nula tleirol mai ni to lovin nula puitlinga chiar thei alo ni veta amezia hi mak ve shan pa shima arwal pui meichia chu han kom ve chang nei ma se a chian kom tamber hi mi pa an ni tlat zela abikin remale ngura a u chian te ni bok hi a kom ve mai china tin meichia chian kom tam lutuk hi a chaber du lem lo bok ti a shekar bokatin ani achang ro chuan chian alo nei tlem lutuk chu she om ti chang anei ve tho boka ale lama chuan achak ber thin le khazir le kha ani a khami wang khan chian kom le rual han pol chiam po kha chaber don lovashia in alo inveng lok ve na sa jok kha ania ma se tu na chuan sikul han kal le mi po ni ina in shata bik lovani kumthar lama chuan moya po aron chuak ve thei don boka chumi thlir ran chuan na tho tur le malak na po alo hisab ve thlap boka mangai na hi lo makani nun phung le kho sak phung em ti khailak si lo hian Zawr-i thinlunga chuan zowa chu athi thei bik reng lo maya ngai sakin akir le don ti na po ani chuang lem lo a thinlung thiang hlim tak maya mangai na ma saber alo hlan to wanga ni berang chu midangin soi chhiat na le mu sidna ama Zawr-i wanga an bel mol lai ngei te po hian soi chuak ve si lo hian alo nat pui litling zok zel mai ani Zawr-i hi nula lep ler ani hau lova RA sale zowa a kopti na la ni heklo angai to na tam beri ro chu zowa hian ala lwa tlat maya ama nge po hian she om ati ve zok thin mishing ni na le din mun hausak na le sum le pai nom sak na hian mangai na hi phur chuak tur ni ta sela ma ni ril ru thunun thei ta bokila tuna mangai na kan ti hi mangai na atling si lawang le ma ni du thlan na po ni to mya lo khopa kan mangai a cheber le chaber po chanpui huama kan thlan to ten min han phat san ngat mai hi chu dam chung adai to si thin kan du le du lawa thuwa thei ngil mai thei ani to thin si lawa a chelam a chalamin kan shereng to thin ani chu wang chuan he mangai na lo she ve to chin ngat tan phei chuan Zawr-i hi dem ngot thei po ni bik lo ama nge po in maka in ti hial khopin he zo minga hi alo mangai man tlatani ma se a mangai berzowa ero hi chuan hetiang tak hian Zawr-i na mangai ani ti a shelo hlau zoka chu Zawr-i wan nei na tak po ani ve thawang chu Zawr-i na mangai ang hian mangai ve ni sela chuan midang thu soile Zawr-i an rel chiat na ashiat po in ama Zawr-i hi azot fi ama sa ve turania le achuti talo chuan midang soihlek oin Zawr-i chunga atwan ta zel mai jok si a RA sapo ai zola om ngetin atul thei khop mai zan duty nei chang phei chuan Zawr-i biak na hun takngial po hi nei har sa chin ani ma se atum tlat na awang chuan reilo te tal chu abezia thei ve sham chin RA sati ang
mani na ngai poimole in pe zo tan chuan chol awang tak zet thina Zawr-i angai twa thlenchang phei chuan a hna chu chol hial adu rum thin ma se a chol phal lo tu ber chu Zawr-i ani angloya anau pangjok ma ni se a fuin zil ve mal thin zo kani Zawr-i hian zo minga hi mangai hle ma se zova ero chuan a mangai tak velo ni ina in chia a RS ero hi chuan a mangai hle ti po a shebok chuwang tak chuan atan RS hi a tha ti sia in mangai let ve turin thei patop chua atum ruran reng ani RS hian an chanchin po sheve vek thawa chuwang tak chuan norman mo tut lovin Zawr-i ril ru in pe hun nga kina do thei em reng ani aizola chuan ama in lua zowa chu amudang ba maya han enkol tu le boy som tu ama mo nge mai moya lo ho do na wang le muak pa turin Zawr-i po aizola a chok thlak lai takani a apa u fapa a ushwaya te in chan mari we sa thlenga zova in lo anen po in hlat vak lo Zawr-i aizol thleng thla chu RS a chuan lo muaka a thlen in thlengin a thla fel thlap boka ama ero chu zan duty ti anei china wangin du ang tha le ro chuan la buai puina ngai sakman lova she omati ina in thlashun pha viau nge ani Zawr-i ero chuan a she thiam ema in thlashung lo tur le ama aya na chu da poimo masa zel turina shil nge a diktak chuan Zawr-i hian du ve tho ma se RS san a mangai na ang thinlung hi chu ala pu phak ve chia lo ni berina lang phone a in biak na la chang kang ve to in phone ve wak po an hum ve fer to renga Zawr-i po in tun tuma a u lo hong hian smartphone aron hon sak nge a be se ru viau nge a soiro a soi chuak chia lem lo thung Zawr-i chung te le zowa omna hi in hlat lem lo ba ka khokhat chuak ti in an lo in shepo viau mai chu ni in Zawr-i local po hi zowa chuan lo she ve thwai na in chuti mai chuan a po ngal ngam to bik si lova ama diklo masak alo ni veinen veinei le soilang ngam si lovin alo in sum ve ngar mai ani ma se apumna chuan zia omlam apan thei tak lawa wang chuan zebreng thei ni heklo le atopa chuan shwaya fapa fela chu kawin an mi khwal nula chuleng tur le ama fela chuan ron shwai ngal tur chuan acha tange a sikul kal lo ni tak ani boka wangin le Zawr-i ngai dan taka po damlo na hi chu a khe sadang dai bik em awangin shi angreng tak le kal lo thei lawa ngai chung chi chuan felanen chuan an in kai chuak ta naka Zawr-in zowa ina thlen chuan alo re chapa ma se kongka ero chu lo in hong hiaw mai thunga fela chuan aw lang chungin kongka a chuan Zawr-i chu a kai lu dora a tap chaka chuan an chen omnu thloi tharlam pasal sun hlim hlot nu se ni chu alo thu khar boka an chen ommi panau pang pakhat hian me lo chom shat boka mei tu ana le gas a om kop ve dia mania tap chaka chuan lo chaw aw tu shan po nei lo chuan Zawr-i chu a thu ve khar maya nu se ni chuan la shengai lo ma se alo be ve nual boka chuta zowa chu por chap mai hian kuma tang chuan a ron tho chhuaka chuta mai lo chuan Zawr-i chu en wang phota ilodam lovani mo felti an min ron chila ka shat vele kalokal ngal wathani hi tuna engei an to le ka zia omve zela ama ero chuka pumna hi adam thadu wak lo tlat maya nalu tukero ani to lo han chet vel ti nuam lo tok hian min vil deuh reng maya ti le Zawr-i bula thut chu arwal ngala zowa he khoilam nula nge ni ngai kan veng vela hian ka hmungai mya lova nang nen la chuan in she sa inang viau box si a ka chan pa moi na wani hi kan khwa zo nuama mi nia a u phailama le khazir lo ho tura ron hmak don ani hi khwa chuan kan lu chhuana berten ni boka kanuam sam lovin lenga kalo som tamai ani hi ati bora nu se ni po chuan hanjin thlel ngai na reng a shebi khau lo Zawr-i bula thut pa chuan a ke pha chung chu zoite hian awara saka a ke chu lo vot vek maya Zawr-i po chuan a kut chu khoi sakin a kut le ke chu lo hit vek mai chu ni in a chal a han khoi sake ro chuan a lo savur mai thunga ipumna chawi soisia ikhwa po siktelani mo damdoite HIM in check up lovem ni
o khai voi khata zo na tam deuh kan nei ngal ngot pek chu a ti in thlasung tak chuan a phak ngal mal maya dik tak chuan an tun ma hun chu engpo lo ni se a hmangai tak mai dam lo le enkol tu po nei mu mal lo mu hian Zawr-i thinlunga khongai na le hmangai na chu luang kop ngalin a tongka chuan soilang lo ma se a chezia chuan a chang tu nu din hmuna a hlangkai le tho si a lo ni ber mai ma se zawa hne na chuan kir le ta ti na ero ani hau lo hmangai na hi chu makani fela chu aron tlan lut thuta ngam pa tak hian zawa chu ron ko ngal bora zawa po chuan amal chunga pom thu in a chai pa zau boka eirong te bol to em zawa nu se ni na ron ti chuan an har chuak deuh zoka ama nu se ni vek chuan tumo zawa inaw ming kha Zawr-i ming shat nuam takani chu zawa ne ni chuan kan lo in ti u naw ve khopa len hun le hun lo po he kanei vak lem hlei lawa kan pa lo hnu phei hi chuan len lu nan takhian ka hmanga ani la hian kho har nem thiam lo ve na samai siamo nui hak chung hian han ti bora khai hei felte rong bola hun don I ho to ang myang khai uzo chui rel thei me wang mo Zawr-i vek chuan ti zom zata rel thei mayang a lam po ka te ma vak chuang lawa hei nu se ni omboka kalo tling tlave thei nok ang chu lam that lai ni se chote ve zok ula thatur ati vei lua ma aril ru tak chuan Zawr-i chu thil zol e shil du anga ema a in leng nu om lai soi chu adu big si lawani uzo kan kalmayang taka ipe sham chuan vo ina dam do ina in entir ve reng lal thamya lo mo hetia lo twar ve ngot ai chuan ma ni nat na le nat dan han shat ve reng po hi a tha alom le Zawr-in ati chuan zowa chuan nangni angin doctor mel sha tha kan nei ve box si lawa heti hian kan twar dam ve mayang chu baka tunge momin han shwai ve reng an ni vo in chia hi hun ol ka nei do na I du phot chuan ke man ke shwayang che u shwaya po office chol ni nia a man tho ka ring ama motorin kan kal zai mayang chu hengla ya tun min she ve jeng po ni leilawa nui tu chunga Zawr-i na ti meu chuan zawa po chuan nui var pa chuan alo bu khum huta tuk chuan kham chuan zawa chu phur ru ang reng fe hian a in siam mala shwaya te ina chuan tlang nel sa ani boka wangin in thlasung lo tak chuan a chhota thuaya shwaya chuan alo mu ve le chuan zawa ina thu te chu soi ve mai ta che hei tuk ina mami iron kowa alo hong ina ron soi hi kan cheve chawalom chung khatlai na nei lo ang maya I lo zep fun le voina mami nen hian kan han shwai don chenia alo ti ngal zunga choina velan ti fel chuan mami in siam ro le thul dang chui u siam puin lo khoi zom mai ro se aizo zin mana nal tak khan han in chei bokla ti in a fiam zawa shwaya nu pui siam pui chuan lo zom thuain pindana athom no Zawr-i hak om dewa angai chu avala chuak thuaya aron chhop nok mai boka mami heng ho hi in bel ro le aizola om chuan khopui mi angin om turania thingtlang om chuan thingtlang mi angin ningkhong hi chat viau turani ngai ati pa mala Zawr-i ero chuan ama thom no nge mai in bel chu adu tlat maya ama thuingat akor sindang no rai mai chu hang mol pa chuan ni usiam pui kalom lu tuke ma se zola hi chuan mo nalber kan ni theilo ang bok hian thingber po kan ni phak chuang na heklo ipuan hi ka bi anga abak chu engma ngai love min du sakna awangin kalom lu tuke ti in puan bak chu ama thom noken haunge chu in belin a hmai po na salote chau hian a chei ve thuaka Zawr-i in chei zo lo chua ke kortlon halawa puan ron bi zai mai chu shwaya le zawa chuan allo muwata apuan bi chuan ati nu na baka alo hleitling ve lambok nen a Mizo nu la hlia hlia bik hian an nge a chuti lai chuan siam pui zok chu lo tong chuakin khai mami ma ni naute ma ni lai vanal cm ke kortlon tai chong han ha pheila chuan tlangwal ho tan chuan mitla do na thliringai nge yang le ti a fakpa chuan anui hara nui chung chuan zawali an pa chu avasiai zau nge a hi
kalom usiam pui hi min tilai vek dona lom le ushwai ka manania kalang umyang ati zom zata Zawr-i chu anal nangyang renga savun bek aya ipte che ama ta nge mai chu thlang zokin a kaukia chuan abat zai mai boka a in cheina la chu simple via we tilo chuan a in me kher mai le ngala zowa chu angoi deuh reng mai thunga atan soi turawang em bok reng ani Zawr-i chu nala a fel zo pau le zawaril ru chu shom ting mai la taka engma soivak lova ngoi chu mai chu ati thei om chun ani ber reng ani a in chhir hian ban mai a chen lova engkim apel ani zo ke chapter 10 atop ta e